Kan thenawmpa zirtirtupa zun bung 29 chhiar chhunzawm ang lo kal thui ve ta hle mai thu hma ka va nei chak thin em. Ni vei leh hret a, November thla kan chuang kai a, khua dul ruih a, boruak chu vawt ruih a, kan khua chu tiau chhum in a bawh leh chuk tawh a, ruah sur mai ka rin avang chuan nizan lama kan lo sawi lawk tuikhur a insuk kan tum pawh chu kan thul leh rih a. Nauin school a kal a, Anu hna ngai a chhuak leh a, kumin hi Anu hi tang zual a, nakum lamah chuan KT Construction te hian an hnan zo khat tawh dawn a, tiang em em a Rigu hian rawran rawn laiin an rawn dah tawh kher lo mai thei a, chuvang chuan kumin hian a tang zual a ni. Khawchhia leh nisa pawh sawi lovin nitin mai hi a dam phawt chuan a thawk chhuak thin. Vawiin pawh chhum zing viau mah se a hna kal chu thulh chuang lo. Kei chu ruah sur hmuh te, tiau chhum an paw chiai a, boruaka an han tawlh delh delh te hi mawi ka ti a, hmuh nuam ka ti thin a. Vawiin chu reh bawk nen thlang lam veranda ah chuan ka thu chhuak a, ka rin leh chan ruk ang ngeiin ruah rawn tla cherh cherh a, ka phone ka phawrh a, thla ka la a, caption ah I love the rain, it's my favourite weather, November rain kan ti ve ngei a, Para chuan ka status chu rawn hmu. Oi, in lak English vel kha ngai lo, November rain tih vel chiam kha ngai lo tiin a rawn voice. He pa tak hi chu en liam ve mai thin awm hi nia. Status neih te hi min tin thlahrung zo vek zel, a khel zui paih si. Amah ber hi nia, English thiam leh thiam lova telh thla zen hrat ber chu. Midangin kan han telh ve zuk hian min chuk zui chiam zel a. Kei chuan, November rain a ni miau alawm tih pah chuan Nothing lasts forever, even cold November rain tiin ka han zai khum ve kher a, Para chuan rawn voice ve leh nghalin, Oi, i English hla sak te lah hi a lyrics a chuang hnem thei si, i thiam tawi thei si a rawn ti leh zek. Oi, i ninawm. Enge November rain tia ka hmang chu i lak nat viau a? I chhuak chak awm ngaihna hre lo anih kha ka ti hrep a. Para chuan, November rain tih vel vak a ngai lo, ai ruah anih kha, inlak eng emaw romanticism kual kawi vel nuai tum nana sap hla mawi em em pawh ni hlei lo hmanga I love November rain tih vel chiam kha a ngai lo, a ril pawh kan ti tak tak lo, a romantic bik lo emai, ai ruah tih khan thlak nghal rawh. Hmaan atanga kan pipu ten ai ruah tir an sawi thin. Nanga sap tawng chhiar ve thei sawi sawiin November rain tia lo lunglen a lo kurpui chiam tum kha sim rawh, min rawn ti zek a nih chu. I va han chhe zawt zawt tak, ka duh leh ka hmang anga, ka duh leh ka hmang lo ang. Duh leh status ve la, ai ruah chu ti la ni mai lawm. Mi status te i khel paih si, ka ti deuh hmuk a. Para chuan, Ka rawn leng dawn, a tih zawm zat a. Ka peih lo, keimah in ka awm duh. Zai ka ngaithla. Mu ti ti off tiin ka chhang zui paih lo. Ruati nen chuan kan inkawl a, Ruati pawh chuan ka rawn phei dawn emawni le? Kan vengah te la awm miah lo va, rawn lei ka ngai a, a rawn ti. Ruah sur bawk sia ka tih chuan a pawi lo, a boruak hi inkawm mai mai ka chak a ti a, i paih te chuan lo kal la ni mai lawm. Para pawn rawn len ka tum a tia, ka lo phal lo zo chiah ka ti a. Ruati chuan umm lo kal rih suh se. 24 hours a thaw veng a, ka ning thu tak a sawipui theih loh tiin a nui a. Nia, Para awm hi chuan a tirah han thu tak ve viau thin mai la, a rei a mah ber hi rawn nawi leh vak a, kan thu tak rei thei ngai lo. Ruati chuan ka rawn phei nghal tih leh phone dah chu rual a. Kan inchung rangva atanga tui rawn luang thla ah chuan ka kut ka va dawh a, ka theh per leh chhak chhak thin a, hetianga ka ti hrat lutuk hi Anu hian min hau ve ziah leh nghal a. Pawn varanda ka awm rei deuh tawh vang chuan a vawt ka ti deuh tawh bawk nen kawrlum ka va ha a. A ngaiah bawk chuan ka va thu chhuak leh a, ka phone chu ka en a, Sir John-a message a lo awm. Vawiin khua chu i bula awm a chak awm hle mai, a rawn ti. Lo haw daih mai la, tiin ka reply ve leh nghal. Tun hnai hi Sir John-a hian min ngaih hmel thei tawp a, tun hnai te hian kan in text tamin kan inbe tam em em a, a rawn lang reng bawk a, eng eng emaw ho te te tihsak turin min ti reng a, thingpui lum sak tur ringawt te hian min koh reng zel a, min ngaizual ni berin ka hria, mahse a nuam ka ti. Tianga min thlahlel taka awm hian nuam ka ti zual a, ka thla te hi muang suai suai zel, min hmangaih tih ka hriat phah a. Sir John-a nen chuan kan in text melh melh reng a, hei class lak a ngai leh tawh a, tiin kan in text chu kan duh tawk leh rih a. Kan kawngkhar chuan rawn pawt ri dawt a, tunge ka va ti nghal, keimah rawn hawng rawh, ka huh vek dawn, tiin pawr lutukin Ruati chuan min lo chhang let, hmanhmawh deuh chuan ka va hawn sak a. A lo huh deuh hniang a, Nihliap i rawn khum na nge? ka ti nghal. Khum e, ka huh tho a nih hi. Khawi maw ka lo inthlak teh ang tih leh ka room a luh chu rual a, ka thawmhnaw chu va ha sawk sawk a. Engmaw in vengah chuan awm lo leh a, in vengah sawn dawr te siam ve mai rawh tiin ka nui a, Ruati chuan ka siam chak reng mawle, mahse pawisa awm lo nih hi a lo ti ve sup a. Aw loan te puk la ka ti chu i mawl ami, khawi loan nge ka puk anga chu lovah a rulh leh vel nen ka peih teuh lo. Saw, kan huanah sawn kawngpui a kal tlang dawn an tia, compensate te pawh kan dawng ve maithei ni. Chutiang a nih tak tak chuan kan vengah ni lo, bazar ah sawn ka siam ve ang, a ti a. Ti ringawt, ram te nei ngawt dawn a mi? ka ti a. Nei lutuk, saw bazar peng saw, kan ram a neih saw. Kawngpui a kal tlang avang khan an lai chhe sia, a zim tawh lutuk a insak nan a tlak tawh chuang lo va, kan ngaihsak vak tawh lo mai mai. Dawr te tan te chuan e, a tawk reng, a ti a. E, taka hmanah pawh in a din thin kha, ka lo ti ve vat a. Ni reng e, kan pian hma kan inhlui kha, a din reng thin kha. Sawnglai sawn laih chhiat dawn avang khan dam veng lamah ram kan lei chauh lawm, a ti a. Bazar lama an awm lai chu kan pian hma thil a ni a. Mahse primary kan kal lai thleng kha chuan an inhlui kha la ding thin a. Mahse JCB khan a lai hek vek tak e. Compensate in dawn chuan siam tak tak rawh. Kumin a indawng mai thei sin. Sawi an awm, tu sawi nge chu ka hre lo. Pu Ruata sawi niin ka hria, ka ti a. Ruati chuan, Nia, apa te pawh khan an sawi a, kan dawn hlauh te chuan tih dan te pawh awm ang chu, a ti ve bawk a. Thingpui kan lum a, thingpui hang nen chuan pawn lam veranda ah chuan kan thu chhuak leh a. Ruah chu sur tam tawh lo na, a la tla cherh cherh reng a. Thingpui in pah chuan kan titi melh melh a. Tunlai hi van chhuak khat em em. Camping pual hnatlangah kan chhuak luih luih reng a. Tin ka zawt nghal a. Ruati chuan, Nia, ka hman lo ve lutuk a, tih chawi min chhang. Kei chuan rang zet hian, Ka awi lo e, chutiang em em a buaina tur i nei lo. Nangmah hi group ah te pawh hian i rawn lang tam lo hrim hrim. Eng emaw rilru hahna chu i nei. Keimah lakah tak ngial pawh i zep dawn a mi? ka ti a. Ka zawt siam siam a. Zawh chhuah ngei chu ka tum a ni. Ruati chu ngawi vang vang a. Nia, tak tak a, tunlai chu rilru hah ve reuh lutuk a, tiin thaw kan la halh a. Eng lampang, chhungkaw lampang em ni? tiin ka zawt vat a. Sawi duh si, sawi chak vak lo tih hriat tak hian a ngawi vang vang a. Kei pawh chuan a chhanna nghak chuan ka ngaichang ve reng a. Ruati chuan, Eng lo ania, Thomas-a hi ka lo duh hman khawp mai, a ti zawi sep a. Maw, i duh tak tak lo emaw ka tia. Vuani sawi dan chuan U Makimi number pawh nangma pek ania, i tihpui te kha ti sia. Vuani chuan a sawi dan chuan Ruati saw chuan damdama duh zawk tih te khan a sawi a. Hei hi lawm, tunlai chui chungah hian ka lungawi lo em em. Engmah hi min sawipui duh lova, tiin ka tum deuh bar a. Ruati chuan, Nangmah ka sawipui lo che chuan tumah ka sawipui lo tihna ni mai. Ka sawi chak vak lo a, mahse ka rilru hah ve deuh a ni, a ti zawi sep a. Chu Vuani te pawn engkim an hriat vek tawh bik chu ka ti leh hram a. Aw, anni te chuan an rin thu leh an thu hriat tlem an sawi belh mai mai nih chu. A ti mai a. Ani Thomas-a leh Uma Kimi chu i tihpui reng em ni? ka tih chuan a ngawi dat a. Ah, tihpui lo. Uma Kimi khan Thomas-a number min dil a, ka pe a. In inngaizawng em tiin min zawt a, ngaizawng lo tiin ka chhang, a ti chu ka beng pawp. Inngaizawng ti mai ta che. Amah pawh khan a duh ve reng che kha. A awm dan atang khan a hriat vek, ka ti hluk a. Ruati chuan a ni ringawt lo. Kha full moon zan khan ka lungawi loh deuh zan kha. Khami khan Thomas-a chuan tunge rawn kal ve kha, a van hmel tha ve tih min zawt alawm, a ti sup a. Aw, tu pawn hmel tha an ti lawm. Sir John-a pawn a hmel te chu chhe lo a tih kha. Mahse nangmah thiam lo nih chu a. Chuan Thomas-a number chu i pe a, engtin zel? Ruati chuan, Uma Kimi chuan a rawn be thin a. Thomas-a chuan a ngaihzawn chi em, hei min rawn bem a, mahni chuan ka awm sia, a khawhar thlak ve sia, ka chhang dawn em te rawn ti thin a. I phal em te tia? I duh leh duh lo a ni mai lawm, tiin ka chhang a. Min rawn zawt leh thin a, Chhang rawh, a fel alawm, a hmel tha bawk sia, ka ti tawp a nih kha, a ti chu ka check tlak tlak a. Awi, i van mawl tak. Chhang lo tur ai ti nghak a nih chu, ka tih chuan a awih awm loh em mai. Thian tha angin min lo zawt mai mai tih hriat reng reng. Kan ina lo len pawn min hrilh fo lawm. Inkhua chuan ka thian, ka ngam tlak ve awm chhun i nia. I thian dangte hi chu nel tho mai la, veng a inhlat ve bawk nen, nangmah ang em em in ka nel vak lo a. Tiin a thian neih chhun ka nih thu min hrilh fo a. Chuvang chuan a thiannu ka nihna angin ka thu rawn a rawn la ve mai a ni, a tih chuan, I mawl e mai, dam chhungin single rawh, ka ti hmuk a. Nia, ka thiam ve lo aniang. Chu lovah, hmangaihna van duai tur reng a siam hi ka ni ve aniang, a ti a. Aw, nangman van duaina i insiam chawp zel a nih kha. Kha, tunah pawh nangmah bawkin a leh a, ka tih chuan, rang zet hian, Tih dan awm chuang miau hek lo i, kei aia duh zawk a nei a, kei chu a thiannu ka nih thu min hrilh reng a. Ka in ka duh thu lo sawi tai la, ka rilru put ang lo pu ve lo se, ka tan a zahthlak tur zia chu. U Makimi lah hian min thik deuh thin lehnghal a, a rawn leng ngun ve sia. Keimah zawk hian rawn leng vak rih lo mai rawh te hi ka ti tawp zel. Mi tawngkam atangin U Makimi hian min thik tih ka hria. Amah tak phei chuan ka lakah chuan engmah phei chu ti lang lutuk lo na. Thomas-a bulah pawh sawi ve leh zuk thin a, a tih chuan rang zet hian engtin nge chu chui hriat ka ti vat a. Aw Thomas-a'n min hrilh a, keimah vangin an inhnial fo a ni awm e, a ti a. Kan ngawi dun vang vang a. Tichuan nangmah vang an inhau thin chung pawn rawn len a thulh chuang lo va, in inbe reng tho a, tiin mak tih hmel tak chuan ka zawt a. Ruati chuan, Aw, amah zawk hian min rawn be hmasa zel a, tih ngaihna awm lo lawm, a ti mai a. Kei chuan, Umm, a nih chu, eng pawh ni se, a mawi tawk chauhin kawm rawh. U Makibi khi chu a mizia te khi inthlak tawh viau mah se, a thiannu Sangtei zet zawt khi rilru thir tum mai nih khi min la haw reng a nia, chuvang chuan mi bulah mawi lo takin a lo sawi duh leh mai ang che, tiin ka hrilh a. Ruati pawh chuan, Nia, chu chu ka hlau deuh a, a rul tawk lek lek hian ka chhang thin. Mahse min han biak hi chuan ka be chak ve thin bawk si. Ngatinge thil hi a fel ve thluam theih loh le? Ka pa til daih dawn emawni? tiin za lo zet chuan a nui lui suk a. Ruah pawh han deuh tawh a, ni rawn lang ve suar suar tan a, tiau chhum te pawh tawlhkiang tanin kan khua pawh thiang leh tan a. Ruati chu ding hluai a, Kan va phei teh ang, ruah han deuh lai hian tel chu kan va lai ange, a ti a. Umm, i hman chuan rawn lut leh la, tiin ka chhang ve leh nghal a. Ruati chuan, A, ngawi rawh, eirawngbawl ka hmanhmawh. Pai leh zanah ka rawn leng ang, a rawn leng leh awm sia, lo awm loh rih te hi ka duh, tiin a nui suk a. Kei chuan, Kan inthen tir mai an ngai nih chu, tiin nui suk chuan ka chhang a. Ruati pawh nui ve ringawt. Tlai lam a ni a, Sarjona chu Mine School a rawn bang a, kan inah chuan rawn lut kawi nghalin, I van rawn bang hma bik ve, tiin ka lo chhawn var a. Ani chuan, Nia, tunlai chu class ka la vak lo a, thil tih fel tur neuh neuh ka ngah lutuk a, naktuk pawh ka zin dawn asin, lo kal ve la, tiin ka chhan a hriat chak hmel tak chuan min melh a. Awi, i tih awm ang lo e, a nun a phal awm lo emai, chu lovah Eng ei tih dawn? tiin ka zawt let. District office ka han dawr lawk dawn, tiin min chhang mai a. Tunlai hi van buai thei em em, hotute nen kan inbia hi ti reng a, tiin ka zawt a. Nia, tunlai chu a buai thlak rih nih hi, tih chawih min chhang a. Kamal chu khamin thutthlengah chuan a rawn mu a, zawite hian kan innei daih mai dawn emawni le, tiin a nui a. A biang khawih neuh neuh pah chuan, Ti ve ziah, tunlai chu tinge tiang lam ringawt hi sawi a, ngaihte pawh i ti tha lo. Kum 27 te han tling ve phawt ila, tiin fiamthu tih tak deuh chuan ka chhang a. Ka nghak rei lutuk dawn che sin, i bula awm reng hi ka duh sia, thu tak deuh chuan a ti a. A, tipawn kan awm dun reng thei tho alawm, Noi hian high school te han kal ve phawt se, ka ti chu. Tunah primary school an la kal chhet chhet chauh a nia. A va la rei dawn ve, tiin a nui suk a. Aw, hun rei tak kan lo inngaizawng ang a, engkim kan inhre pawh vek tawng a, inneih pawh nuam tawh zawk ang chu, tiin ka chhang a. Sarjona chuan, I duam reuh sia, midang hian an neih daih che ka hlau thawng alawm, a ti chu. Umm, min ngai ler em mai a, nangmah zawk hi i mitte hi ler ve sia, kumin pawh Aizawlah Masti hmang daih ang a, nula chhe lo tak tak an tam dawn sia, min han theihnghilh nghal mai ka hlau daih zawk, ka tih chuan, Ka theihnghilh phal che ring ami? tiin ka biangah chuan piai a tum a, ka lo dang vat a, ka hnarah chuan a piai leh tho. Umm, ka ning lutuk tih pah chuan a hnar chu ka pawh sak a. A hna nia, tiin a tal a. Piai sak leh ka tum chu tho thut a, kan inchhungah chuan kan in um a, kan nui ar ar a. Pawnah chuan a tlan chhuak a, Lo ding rawh, khawi, ka piai ve dawn che, i duh bik miah loh kha, tih pah chuan ka chapal chu ka bun sawk sawk a. Ka piai sak ve dawn khawp che alawm, tih leh kawngka lam pan chu ka rual ve nghal a. Ka tlan chhuak ve tur chiah chu Upa Sangkhuma chu rawn luh tum chiah a, ka ila in nat tawkin kawngkhar ka va nam hawng sawk bawk sia, a chalah tak chuan a ri fawk a, Aiah! tiin a then chak chak a, a chal a thui ve pangngai bawk sia, ka inthiam lo bawk si. Sarjona chu rawn phei a, A van zia lo ve, tiin kan kohhran upa na ti lutuk thu kun tlawk tlawk chu kan buaipui a. Awi, ka tih palh lutuk a na em? ka ti mawlh mawlh a. Sarjona chu rum tawkin ka melh a, ani lah chu a nuihza a insum nasa lutuk. Chu chuan ka thin a ti rim zual, ka rilru chuan i van chak dawn lo tak tiin ka inhrosa nasa lutuk. Pu Sangkhuma chu na ti lutuk avanga si vang vang chung chuan a rawn hawi chho a, A na lutuk lo ve, ka tha e, a rawn ti lawi rut a. Ui ka tih palh lutuk Sarjona hi lawm, lai deuh bah deuh niai chuan ka ti a. Sarjona lah chuan, Ka leng haw ka tum a, la haw suh ti ṭal a, ka tlan chhuahsan mawle a ti chu i van zak lo tak tiin ka lai lutuk chu ka sa pup pup thei. Upa nih hi zawi te chuan ka ti a, Upa Sangkhuma lah chuan a hre vek. A ho lutuk, hei a na tawh lo ve. Ka chal a lang sar sia, i tih pawn belh vek dawn a nih hi, tiin a nui suk a. Ka kai tho a, Upa Sangkhuma chuan, Min tih tluk aiah thingpui min han lum teh, tiin. Kan inchhung lam chu kan pan a, Sir John-a pawh a rawn lut ve a, thingpui chu ka lum sak a. Sir John-a nen chuan upa Sangkhuma chuan titi mawlh mawlh a, Sir John-a chu rawn hawi apiang chuan rum tawk hian ka lo melh a, Ka siam ve awm lo che, ka ti hmuk a, a nui sun sun a. An titi zawm leh mai a, Awi, ka ngaihtuah chiang a, a na dawn lutuk hian ka hria. A ri bawp bawk sia. A hang a ti nge Deboi chet thin theih em em bik le? tiin ka lu ah chuan ka beng a. Thingpui chu so a, an intur chu thlit sakin an pahnih chuan ka va pe a. Upa Sangkhuma chuan a rawn kal chhan te chu sawiin a bial tlawh chhuah pahin kem lut tur kan awm ve dawn leh dawn lo te rawn zawt kual a. Chuan zaninah hnatlang ko a ni a, tun hnaiah hian hmeichhe hnatlang an tlem deuh thin a ni awm a, member khua awm a tam thei ang ber thawk chhuak turin kan inkhawr a ni, a rawn ti chuar chuar a. E, a ni maw, nia lo kal ka tum dawn nia, tunlai chu ka chhuak tlem lutuk a, tiin ka chhang mai a. Sarjona pawh rawn hnatlang ve ngei tur chuan a sawm bawk a. Camping an buatsaih chhan chu member hla te pual a nih mai bakah active members te pawh hi siam thar hi kan ngai nasa lutuk a, tha deuh awm hian kan lo awm a, mahni lawkah kan kohhran hruaitu zinga mi ngei mai, thalai leh naupang Sunday School zirtirtu ngei maiin khatianga thil a han ti mai te khan ngaihtuahna ti thui a. Chuvang chuan kan khua, kan kohhran member satliah atanga hruaitu thleng hian he revival camping hi kan mamawh a ni, tiin Sir John-a nen chuan an titi mawlh mawlh a. An bulah chuan ngawi reng chuan ka lo thu ve tawp a. Thingpui te nin zawh hnu chuan a chhuak leh mai a, Sir John-a chu hnungah chuan ka chum pawp a, Anna, ka thiam lo a nih loh kha, kawng i en lo lutuk a nih kha, tiin a nui leh a, I ninawm nui suh, ka zak teh mai nia, ka ti a. Sir John-a chuan, Kohhran upa hliam hmasa ber pawh i ni maithei asin, tiin a nui put put a. Na lo te chuan ka chum leh daih a, Nangmah vang a nih kha, tiin ka nui a. Naui chu a school bang a rawn lut a, Sir John-a pawh a in lamah chuan a phei ve thuai a. November ni thum zing a ni a, Anu chuan a pisa pite huana thingfang hma lak tur a tam leh tawh thu sawiin kan thian ho chuan kal turin min ti a. Anni ho chuan thing tuah lak an ngaih tho avangin an rawn kal ve leh mai bawk a. Thomas-a chuan ka lo kal ve chak a tih tlat avangin kan hruai ve a. Ruati nen chuan kawngah chuan an inchhaih nui deuh ar ar thin a. Para chuan chhe vel e, in ngaizawng bawk si lo, in haw lo em em a, kei chu an awm danah sa chuan e, U Makimi hi ka tan daih zawk a lo ti hluk a. Kei chuan tan a tan loh turin U Makimi hian a thik em ni? ka ti a. Thik thu chu sawi lo mah se a mitmeng atang hian a hriat ve e. Kan han awm ho te hian Ruati leh Thomas-a melh nasat thin zia te hi chik ve ta che u. Kei chu mihring chik reng reng a nun hmang, mi fing, mi bik ka nia tiin a infak leh nghal. Ka hmaah chuan Ruati leh Thomas-a chu an kal a. An hnungah chuan kei leh Vuani leh Para chuan an chanchin kan lo sawi ve mek bawk a. Vuani chuan Thomas-a pawh sawn a duh ve hmel tho sia, engvanga U Makimi inngaihzawnpui tho nge maw nih le? Mipa ho ler lutuk hi chu ka hua a ni tih pahin Para chu melh hrawk a, Para chuan eng nge keimah min rawn en ringawt, ka ler ve em ni? a rawn ti. Kei chuan ler lo ami? ka lo ti ve hluk a, Tu fanu nge ka khawih chhiat tawh a, tu fanu mittui nge kei hian ka tihfar tawh a? A ni, tu thinlung nge kei mi thianghlim par hian ka tih nat tawh, in hria em ni? Hnai lo. Chuvang chuan ler ang chuan min chhuah thei lul lo ang, bawi che u, tiin min ngaihsak lo zet chuan a kal tawng zuah zuah a. Sarzawna zin tur pawh thla ve ka duh nen, a nun chhuak hma turin min tur sek a. Sarzawna office han dawr tur pawh ka thlah ve hman lo. Naktuk mai hi ka birthday a ni tawh a, a la hre reng ang em tih pawh ka hre lo. Ka thiante pawh hian engmah la sawi lo. Thil pek min pekna tur pawisa an nei dawn lo tih chu ka hre sa tho a. Mahse kum dang hi chuan ka birthday apiang hian noodles te chhuamin kan lawm ve ziah a. Kumin chu engmah an sawi lo va, an hi pawn an theihnghilh aniang. A, kum tin hian kan upa tulh tulh a, kan hlu lovin kan ngai hlu lo tulh tulh emaw ni. Kan upa telh telh a, thil hi ho telh telh ni mai hian ka hria. Khawvelah hian han lawm viau tur hi ka hre tawh lo a ni ber mai. Api te huan chu kan thleng a, midang chuan an thing phurh tur an fawm a. Kei leh Thomas-a chuan thingfang hma chu kan lo a. Thomas-a nen chuan kan titi a, kan khua nuam a tih leh tih loh te chu ka zawt a. Nuam a tih thu leh keini thian ho kan lo awm avanga a mal loh thu te a sawi siam siam a. Hmeichhia mah ni ula, mipa kawmin in kawm thei a. In mipa ber lah hmeichhe kawmin a kawm theih bawk a, tiin a nui a. Kei pawh chuan kan thian ho chu ka ngaihtuah a, a sawi chu dik ka ti. Hmeichhe ho hian kan kawm ve deuh pawh mipa an ni deuh mai a, thian dang hi kan nei em em lo va. A mipa ber lah hian a kawm hi hmeichhia vek kan ni thung a, kan thian ho hi chu kan kaw kalh ve a ni. Thu tak deuh hian, mahse, mipa anga kawm theih ni mai la, Mipa rilru ang chu kan pu chuang lo tih hria tiraw? ka ti kher a. Maw? Eng ei sawi awmzia? a ti haw a. Aw, i hrethiam lo mi? Mipa te kan duh ve thei a, star te kan nei ve thei a, hmangaih te pawh kan nei ve thei a. Kan nu viau lo avang hian mipa anga en vek chi chu kan ni chuang lo a nia. Kan rilru te pawh hi no ve tho a nia, ka ti a. Ka hria lawm, mahse eng nge chu chui sawi chhan tiin min zawt leh a, ah ka sawi ve mai mai. U Makimi nen chuan in tha zel em? ka ti leh daih a. Tha zel a ni mai, kan zia in mil lo lutuk a, chumi tih loh ah chuan kan tha ve zel e a ti mai a. Thil dang a sawi zui lem lo. Thingfang hma chu min hawlh thlak pui mawlh mawlh a, ka in ka lo chhar zel a. Thil dang te chu ka zawt kai zel a. U Makimi chu engtiang taka duh ngei nih tih ten ka zawt a, a, a hmel tha em a, chuan a fel reuh bawk tiin min chhang a. Ani leh Ruati ve hi ka ti thut a, a, i ho emai, ani chu ka thian alawm a ti daih a, thian chauh maw? Inawm dan velah hi chuan thian ai ril chu awm hmel ka ti tiin ka chhang leh a. Thomas-a chuan, a, ani te chu dam dam a nei lawm a ti sup a, maw engtin nge hriat ka ti vat a, an in text lai te an inbe lai te ka hre fo alawm. Chuan ka quarter a in rawn thawh pawh khan damdama chungchang chu in rawn sawi nasat kha tiin a sawi chhuak a, chuvang chu mawni le a lo bem duh lo le. Ruati pawh hi ngati nge damdama hi an in ngaizawng thei dawn lo tih ring reng chunga a la biak tlat le. He nu pawh hi a thian angin min en a, kan inkawm lak loh hi ti ringawt zel a. Tian duh dang pawh lo nei se, damdama a kawm a, Thomas-a a kawm leng a, thian kan nia ti zel ang a, mipa dang chuan ngaihzawng nei ang an ngai ve leh daih ang a, tiang chuan a lak loh zel ang. Mi rilru tih nat a hlau leh lutuk leh a rilru nat hlau lutuk hi a chhiat pha ni. Amah laklawh deuhin a awm pha. Tunah pawh hian Thomas-a hian a duh lo bik hauh lo tih ka hrethiam a ni. Ka zawhna min chhan dan vel atang hian. Mahse, bialpa nei emaw tih vangin mi inkar a tlak zep a duh loh vangin a bem ta lo mai a nih hmel. Tunah hma han la leh dawn se an laklawh kual vel vek tawh a. U Makim hi a then ngawt theih ka ring tawh si lo. Tunah chuan an tawpna tur chu thian nih mai chauh hi ni. Tah chuan an lungawi leh mai a ngai. Amah bawkin hrehawm a ti leng a. Hui ham, han hrilh ila. Mahse, tiin min hnial leng a. A ngaihdan dawi zep tak chu ka thlak sak leh thei dawn chuang lo. Ka phur tur kan ngah hnu chuan thlamah chuan kan chho a. Midang chu kan lo nghak a. Thomas-a nen chuan Ruati chungchang chu kan sawi zel a. A tir te chuan bialnu tur anga lo suang tawh ve hman thu te sawi kai a. Mahse, a thianpa nge a bialpa Damdama nen khan an ina ka len luh lai te hian inpawh hmel deuh hian an inbe leh thin a, an han inbiak dan velah khan thian mai an ang thin bawk si lo a. Chuvang chuan thil dang a awm niin ka ngai a, ka beisei lo lawh lawh ta mai. Tihian thian kan ni ta zawk mai nih hi. A pawi lo, a daih rei zawk, a ti a. Chutia kan titi melh melh lai chuan ka phone a rawn ri a, Anu phone call a ni, ka la vat a. Aw, kan rawn haw tep. Ka ti nghal tawh, a nu chuan a teh ngawt a, chu lam a ni lo. Hei, van lawmah a rawn kal a, The Boy Scooty chu ka lo siam ang e, a ti a, a rawn la aw, tiin min rawn hrilh a. Ringawt a pawisa pawh ka nei rih hleinem, tiin ka chhang a. A nu chuan, A, a buaithlak em mai. Hman duhna a awm ve reng sia, a siam theih hlauh dawn chuan tih dan kan ngaihtuah dawn nia. A chhia chhia hian a tangkai ve sia, a ti kher. Hmm, deuh kher a che. Umm, a ni mai. A hma zawng in siam tir ka tum a peih mang si lo, tiin ka phun bul bul a. A nu chuan, A, vawiin khan kan rawra chhutna a rawn kal a, ka lo hrilh a, ka lo khawih sak dawn nia tih a nih kha, a ti a. Umm, a that loh chu. Ka rawn haw tep. Sarjona te chu an kal ta em? tiin ka zawt a. Aw, Muana nen an kal a nih kha. In tih tur in zawh chuan khawmuang loin rawn haw vat ro, a rawn ti a. Aw, kan rawn haw ni nghal mai, tiin ka chhang a. Ka thiante pawn rawn thleng kim a, rei lo te chu thlamah chuan kan awm a. Para chuan kei chu camping ka nghak hlel tawh ni mai. An siam hun hi fu tawp Christmas hma piang thar chho ngar ngar ila tichuan urlawk zanah han da ve zukin khawvel thilah kan go out ve zuai ang a. Chumi zawhah ni 25 zing atangin gospel ah ka return leh nghal hmak ang. Awi, a fu ni tawp mai. Chhungte ah mark a tha chho ngar ngar ang a moms. Chuan hnih le zanah zalen haiin thlamuang takin ka chhuak ziai ziai thei mai dawn a ni. A hma pawn han chhuak he heu vel thin tho mai la, rin loh kan hlawh sa run a. A inthlahrunawm tunah chuan a zia zuk dawn a ti bawrh bawrh a. Vani chuan i thluak ni awm reng a ni. That hi chu i va han tum lo tak a lo ti vat. Para chuan That ka tum ve leh ka sual leh thin. Keima mihring hi zawngin theihna reng ka nei lo. Eng pawh ni se, nangni pawh ka sawi ang chuan in awm dawn tho ka hruai leh vek dawn cheu a ti zat zat a. Thomas-a chuan, Kei pawh kumin chu kan khuaah hian mask ka hmang ang a lo ti ve khauh a. Para chuan, E, kan khua te ti ve tawh, in la khua ve tawh tawp a lo ti vat a. Ruati chuan, Aw, an khua lawm. In tih tih kha tel kher a ngai mi? Tiin a lo hnial. Para chuan in tan ve bawk sia, ui, Makimi lo thinrim leh nge, ka lang u, nangni hmangaihna kil thum nei teh u, a ti chhuak hlawl a. Vuani chuan Para chu lo sik vat a. Para pawn a thil sawi chu ngaihtuah chiang aniang. A ngawi dat a, a tawng duh lutuk hian a break a rap hman thin lo. Thomas-a pawh a ngawi deuh hmak a, rawn khuh kharin. Kal ila, office rawn kal duh theiin awm ve leh thut zel a, ka hming chhe lutuk palh ange, a ti a. Kan phur te chu kan han inhlan a, tichuan khaw lam pan chuan kan haw a. Kal lama Ruati leh Thomas-a inchhaih ar ar kha haw lamah chuan an ngawi kar a, an inbe tlem tawp a. Para thusawi vang nge keimah thil sawi vang pawh ka hre lo. Mahse engpawh ni se, kan sawi lo tur tawp kan sawi niin ka hria. An pahnihin ching fel mai se, tul lo takah Uma Kimi rilru kan tina ve thei. Ruatin kan inngaizawng lo a tih vanga rawn bia nia. Tin, mipa pawhin a lo duh ve mai bawk a, chuvang chuan Uma Kimi thiam loh pakhat mah a awm lo. Ruati leh Thomas a ni khua lo a nia, an pahnihin ching fel rawh se, tin ka ngaihtuah a. Khua kan lut a, Sir John-a chuan min rawn call a, rem leh rem lo chuan ka chhang a. Dar ruk velah kan rawn haw dawn a, tui min lo hlum sak teh aw, a rawn ti. Umm, tu pawh mai hian min ti reng mai a. Aw, thil min lo hawn ang che, ka ti a. Rang zet chuan, Awle, mama ka rawn hawn dawn che nia, a ti mai a. Umm, ka duh lo. Min rawn hawn lo tawp rawh, ka ti hmuk a. Sir John-a chuan, Enge i ei chak lo mi? Tak taka, zana in ei tur spicy ka rawn lei teuh ang. In mukbang dawn nia, a ti a. E nia, naktuk, ka ti zuai a, ka sawi chhuak hman tep. Mahse ka insum leh hman hram. Ka birthday a nia tih ka tum a. Mahse ka sawi lawk tawh. Vawikhat bak ka sawi dawn lo ka ti tawh a. Min ngaihtuah min ngaihsak a, min ngaihlu tak tak a nih chuan a hre tur a ni, tiin ka ngaihtuah a. Sir John-a chuan, I paih chuan chawhmeh min lo siamsak bawk teh a. Mahse, paih loh chuan a ngai kher lo, a ti a. Aw, Sir Hmuna chuan a ei ve dawn a mi? tiin ka zawt a. Aw, i lo siam te chuan a ei ve mai ang chu. Chawhmeh kha chu i duh duh lo siam la, in ar kha lo talh la, i nui loh ber kha. Chuan a man ka peng che, a ti a. A nun kan puisena hi a nauten lian tawh bawk a talh tur kha ti reng a, kan man thei nih chuan kan lo talh sak ang che, ka ti a. Phone chu kan dah a, Thomas-a chuan tunge a a lo ti sup a. Sir John-a tiin ka chhang a, Eheu, mahni bialpa te ar han talh sak chu va romantic den ve, a ti a. Oi, a hau e, ka nungawri hnuaiah hian no takin hringnun a hman theih loh. Sasa tul chuan sasa ni mai, vawk chaw put a nih chuan put a ngai ni mai. Sir John-a pawn a ngai naih tawh, ka ti a. Ruati chuan a ar talh lai a hmuh avanga Sir John-a pawn duh alawm a nih, a lo ti khauh a. Para chuan, Aw thiam dang nei hek lo, ar chaw pek, ar talh, vawk chaw lak leh pek tih lovah chuan hmeichhe dang ai ropuina leh chung chuan a nei hek lo. A chapo pui ve theih awm chhun a nia, a saw ve chhen mai ni, a lo ti leh hmanhmawh a. Inchhia nih chu, tiin ka nui a. Ruati leh Thomas-a chuan veng lam pan chuan an phei a. A nih phawt u, in peih chuan tlaiah lo phei ula, Sir John-a te chu kan lo hmuak dawn nia. Spicy ka rawn hawn teuh ang a tih kha, ka tih chuan Ruati chuan ka rawn phei ang. He pa hi ka lo inthlah tir ang. Makimi te inah leng dawn tho a, a ti sup. Thomas-a chuan, Tunge ti? a lo ti vat. Ruati chuan, Keiman, han leng rawh, a ti a. Thomas-a chuan, Nia, ka lo thlah dawn nia, a ti a. An kal phei dun hnek hnek a. Ka khawngaih dun reuh tawp. An laklawh dun lutuk a. Umakimi pawh ka khawngaih ve tho. A hmelthat nen hian a tun hmanun a uluk lo ve deuh avang khan kan khua mite hian an ngaisang vak lo nge? A dun ring chuang lova rim en an en lo pawh ka hre lo. U Rela nen an inzui ve vak tih lo kha chu kan khaw tlangval te hian rim enah hian an en ngai lo reng reng. Mikhual lo kal apiang lah hian hmeltha hin ti ngei ngei bawk a. An sawi dan chuan camping rawn siam tur te pawh khan hmeltha an tih thun sawi leh tawh ni awm e. Mahse, a zia hi mipa duh chi ni vak lo aniang. Damdam a thianpa pawh khan a be rei peih lo em mai. Kan in chu kan thleng phei a. Ka thingfang hma phurh chu vawk chaw chhumna bulah chuan ka nghat chawrh a. Para chuan, Oi, mas a hnai tawh si. Keini ho hi chu kan glow ve thei ngai dawn lo nih hi, tiin a thing phur rit zet mai phur chho tuih tuih chung chuan an veng lam chu pan a. Ka intifai sawk sawk a, eirawng ka bawl a. Naui rawn haw hnu chuan chawhmeh leh chaw vel chu ka vil tir a. Para chu ka call a, Lo chhuk teh. Kan puisene khu kawmthlangah a awm a, min rawn perh tlukpui teh. Van hnapa sai rukherh rawn haw la, ka ti a. Para chuan, Oi, ka van hman lo, a rawn ti. Siami, chaw hi ka chhuang anga lo vil rawh aw, tiin a au lo va. Siami chuan a aw tha ve lutuk. Kan bo kan haw leh atang khan tun hma aiin an inmil ve tawh tawp a. Mahse ni khatah vawi hnih khat tal chu an la inngir nghau tho. Para chuan, Van hnapa sai rukherh kher ngai lo, ka pan a nei lawm. Kan rawn per ange pasal tha Para. Oi, a inhmeh lo e, a ti leh nghal a. Siami nui kar kar ri chu ka hria. Para chuan lo nui suh tiin a hau a. A inhmeh lo ve bawk a ni, pasal tha Para tih chu. A rawn chhuk a, ar chu kan perh a, kan perh fu lo, a thlawk chho phur a. Kan kawm chhakah chuan a chho a, theire kungah chuan a thlawk chho nghal. Theire kung zarah chuan a fu a, Para chuan a perh leh pawp a, a rawn tla chiang lutuk. Oi, mi thiam, mi perh thiam, mi pawn, ar talh thiam pa, ka ti chiam a. Para chuan, Oi, pasal tha Para, hla do kan chham teh ang, tiin A ar perh thlak chu rap bet a. Kei chu e, ar perh thla e, an ti ringawt a. A ar rah beh chu rawn che thut a, a phu nasa lutuk, Oi ka nu kha ar kha hrang em ni? a rawn ti. I va han dawi tak, a la thi chiang lo hrim hrim a nih kha, ka ti hmuk a. Para chu nui duai a, Lo kal rawh, ei rawn bawl sak ila, chaw kan ei ve daih dawn nia, ka ti a. Dar sarih vel pawh chuan an la rawn thleng lo, ei rawng pawh chu kan bawl peih vek tawh a. Anu te chuan chawn a ei tawh a, Anu chu Sarjona inah chuan a rawn lang ve chhen a, eng nge maw i rawn lan ve reng ni? tiin ka zawt leh thin. Aw, an rawn haw har tawh em a, tiin min chhang mai a, han call teh, a ti leh thin. Ka han call a, kan khawdai an rawn thleng tawh. Anu chu phur hmel tup a, Para chuan, Ka nu Ngawri chu eng nge maw i hriat ni? a lo ti ve leh. Anu chuan a dawh thei tawh lo. Eng nge maw ka rawn kal pawh chu in ngaih thei loh em em a, tiin a ang leh nghal. Para nen chuan kan in en a kan nui sup. Ka rin aiin a zai dam rei reng a ni. Sarjona leh Sarmuna chuan rawn thleng a, Anu chuan a lo thlir uluk tawp a. Sarjona chuan hawn a rawn pe ruai ruai a, Scooty thar a rawn thleng e, a rawn ti. Anu chu nui suk a, Naui chu rawn tlan chhuak nghal. Enge awmzia? ka ti hu a. Sarmuna scooty rawn khalh en tawk sen mawi zet chu ka hmaah chuan a rawn ding a. Khale, i ta tur, a ti a. Sarjona chuan, Advance birthday present, tiin min nuih suk a. Ka mittui tla dawn. Anu chuan a lo hre ve reng a maw? Enge awmzia? ka ti a. Sarjona chuan, I nu nen kan sawi dun a, in scooty hlui kha thleng thei a, pawisa kan thawh belh a, chuan a thar diai, mawi em em kan rawn lei nih hi. Birthday present. Tuman scooty tawngin ti tawh miah lo ang che, a ti a. Anu leh Sarjona chu kuah thlawp mai chu ka duh a, mahse ka lai ve deuh. Para chuan, Oi, ka cry nghal char char. Hei lai zei lo, oi, tih pahin kuah vel ta che. Reaction ṭhing lutuk tiin min lo ṭim zek. I ninawm, tiin mittui parol kiang chuan ka nui a. Anu chuan amah hi te reuh siah, a inrah khalh pha dawn em ni? a rawn ti kher. Ninawm, ka ti hluk a. Para chuan kan thiante chu phone kual nghal zung zung a. Ka hlim lutuk chu awm dan ka thiam lo hial zawk. Anu chu ka va kuah ta nghe nghe a. Sarjona chuan kei pawh tiin a ban chu lo phar a. Ka paih ve lo, ka ti hmak a. Anu chuan, Keini te chuan tlem te chaw ania kan thawh. John a tih deuh vek a nih hi, a tih phei chuan ka hnuk a ulh a, ka awm dan a laklawh zo vek. Awle khati zawng kha ni se, ngaithlatu zawng zawng te chungah ka lawm a, min lo like a, min lo comment sak leh theuh turin ka sawm chu a, chuan hype kha lo pe ve theuh ru aw tian intuai phei zeuh nga krish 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 inti anga krish inti anga hype ah khan chhh inti dawn nia chuanin thank you very nice naktuk chu kan awl tur a ngai la e chuan my type tih ka dah kha lo ngaithla ula lo ngaithla leh ula ngaithla lo te khan a chhiartu khan a zo a ka la edit zo chiah lo a midang ka chhiar tir avang khanin a buai thlak deuh a zanina ka edit hman loh pawn naktukah ka edit anga chuanin naktukah ka upload ang chuan hemi thawnthu hi chu naktuk chuan Sunday te nia ka dah theih ka han ring chiah lo em aw i dah thei anga ti ti duh suh. A har ve a ni, ready am em? Thank you very nice.